Israel sniper ten chachua ka piangan kap Al Jazeera correspondent patikal hen chuan Harris hian Biden aya Gaza Palestinian te shom tor na chungchang soin huna mang tam jok tia soya Israel flop tu te ti chaka tumlai poin a soyane kal hen chuan hemi chungchang a hian US official tam jok ne na tanga an ria to a in Palestinian te chungchang soina huna mang tam jok ani ati a thil chiang tak chu Biden hian balancing axiom atuma achan chu Israel thlopna chiang tak lo lang hian re-election hne na chang tura amamo tur group te progressive te le thalai te nen he re-election a hian hne na chan atumani te in a soibel bokani Israel fighter jet 10 hona manga beipui thlak na tharan nei khan Gaza khopui lai hol biala beya Khan Yunis le Gaza City te po bayani Palestinian Red Crescent Society chuan liam tuar ta phur chuak tu ambulance te chu direct bayan ni thuan soyane Netanyahu chuan Washington a US President Joe Biden le Vice President Kamala Harris tenen meeting an nei to a National Security thupuang tu John Kirby chuan Gaza in rem na siam the na turin un masalam aya boro ka thatto tho chu a soyane Netanyahu chuan Iranin thatum thua soina video share na Republican nominee Donald Trump chuan heting thil hi a thlenga nei chuan Iran chu leilunga tanga ti bodu thua soi Houthi media te chuan Yemen Houdaida bula Israelin beipui thlak na nasataka thlentirna he thil wang hian charlet na ron thlengwat don ti in avo Gaza Palestinian te na in pum khanna neya Israel beina chu chhunzum zerani tur thuan soi nilai nia White House a Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ne na anin kom nuwa Vice President Kamala Harris thu soidang chu hetiang hiani thlakokal ta chunga Gaza thil thleng hira phlak le a no pang thile patling beidong au thomte mipuiril tram tak tak le himna zonga tlan chiate thalak te chu voi tam tak media tanga da bonin minol pui mu theilo tura sensor ni ma se heng thil lung chia thlak tak le mu shom taka wang hian ngai tu na buaya heng an shom torna ta hi kanin thiar filim theilowa kangoi ring don lo te in Harris chuan a soi ma se thil tam taka in biak na Israelin Gaza be chungchang a thin ma se engma hi la fel theilowa chu wangin ka American puite chu hebial boy taka hian an history pom tura malak na theitop chuin ka fuidor ni te in Harris chuan a soi Netanyahu hian right wing billionaire Elon Musk nena anin chi beilai thala ka ser Congress ma Prime Minister thu soi nuwa an pahnia anin muna chuan a thala khi a sera Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Nimin Khan US Congress a thu soi nuwa Elon Musk nen anin chi beilai thala ka ser Congress ma Prime Minister thu soi nuwa an pahnia anin muna chuan a thala khi sera Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Nimin ve Khan US Congress a thu soi nuwa Elon Musk nen anin mu thu chu posa tar langane anni pani hian AI lama mason na le har sanom theiten soiduna chu baka economy le khotlang nu na ngong nei dan te Israel ne na technological lama tho hau no tur kong sang te an soi hau bokane US Vice President Kamala Harris chuan Democratic Presidential Candidate ni thei tur chu nimina Congress Netanyahu thu soina tel lo wangin White House ground a Israel Prime Minister chu mimal meeting nei pui turin a mudona soitur tam tak kan nei ani ti in Harris chuan Israel shroi tu hi alo muaka ama President Biden a thu soi chu a soinon le ani Vice President Kamala Harris chuan Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu kom nuwa thua soi Gaza shom torna chungchang a soya Harris chuan Netanyahu nen hian tlang tak le thil siam thazonga meeting an nei thua soi bokane US strong roll ram ven himna ta na in pek na nget tak le nasa tak chu a soinon le boka US Vice President thu soi atangin thu bel chian dol zo kan nei thuayang te in a soi
Palestinian Wafa News Agency chuan Israel sipaiten West Bank khopuyan lua Kalkilia an bei nuwa mi pahnian hliam ni in atar lang tual chung mi te soidanin sipaite hian khopui chunga marlam luna tangin an luta lir thei pakhatan zuya live round an kapani hein bei na hian azun khopuya tlangwal pahnih chu an puma le an hnung zanga hliam na takan tuara damdo in lama hruain ni ti Wafa chuan atar lang ani kan lo report to ang khan Gaza American Israel saltang chung te chuan US President Joe Biden le Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu te chu an hmua an ni ho nen hian in biak na nei thuan soi chung ko pahnih te hian in hmu khom nan nei zo hian thu chuan siama hroi tu pahnih te hne na hian mitang le ruk bo zong zong te hroi kir le na tur le Gaza cheng te shom torna ti top theina tur inram na siamangai ti chiang takan soi thu an tar langa ruk bo ten lo kir le huna chuan in thana chu top tawng te in a soi thu chhuwa chuan meeting top lama chuan chung ko pol hian November thla a hostage release agreement masa tanga hun masalama kan local pui to a in bei sena sang jok kan nei ani ti in an tar lang boka Israel le Hamas te chuan in ka hai thuthlung an nei to jok ni in White House lam chuan an soi boka ni White House official te chuan Israel le Hamas te chu in ka hai thuthlung siam turin tuna hian kan nei to jok ti an soya Benjamin Netanyahu chuan thole ni khan Joe Biden a hmua Gaza thlako chung zet boina chuak to ti top dan tur an soi dun ani White House in biak na hi US politics lama boina re chho hun lai le October ni saria Hamasin an bei nuwa saltang mi tam tak chan chu tura Israel Prime Minister in ram chunga mi pui lama tanga norna nei chho lai vel ani a Netanyahu hian November thla a in thlan pui nei tura Democratic candidate tana Biden thlak tu tur US Vice President Kamala Harris a mubokane soitur tam tak kan nei ni ti in Biden chuan Oval Office a Netanyahu mu trumina soya Netanyahu chu Jewish Zionist rin tlak tak atanga Irish American Zionist chuanom tak ani thlengin kumsom nga chung zet van tlang rong bol na le Israel rabat thlop na wangin lom thu soidu thu Biden chuan anin mu tran tir khan a hrila President hian Netanyahu hne lom thu a soyani Israel Prime Minister Golda Meir nena anin mu masak berna chu kumsang khazako somsari pathum khani thu a soya Senate thlan tler ni hnu loka ani ti in asoi Biden hian Netanyahu chu a then thumna in remna ahma sabera in petura nor nirin thu a soya hei hian huning emaw chen in ka hai kalpui ni theina tura hostage shen khat chhuah tira keng terani ti in a soya senior administration official chuan deal siam na tur framework chu in remna siamani tur thu a soya implementation jung changa har satna lian tak tak chin fel alangai thu atar langani